Inthlah dah thei kan ni lo. Ziaktu Sangte Ronald. Hebrai bung sawm, chang 23 atanga 25. Kan beisei thurin hi hning lovin i pawm tlat ang u. Thutiamtu chu a rinawm si a. Tin, hmangaih leh thil tha tia inchawk tho turin i inngaihtuah tawn ang u. Thenkhat tih dan anga kan inkhawm te bansan lovin i infuih tawn zawk ang u. Ni chu lo hnai telh telh a inhriatin infuih tawn nasa leh zual sauh rawh u. Pathian pawla nitin hun hmang thin, kan tunlai khawvel thlir bawk thin chuan a thu atangin hun hmawr tawh zia hi a hre thei ang. Sual a pun nasat tawh zia leh finna a san tawh zia te hi thutak aiin thawnthu lam kan ngaihven nasa tawh a nih hi. Ringtuin pawl khawmna hmun a kal ai chuan mahni lawmna zawng zawk Pathian tih lawm a tulna hrelo ang maia bo mek hi kan tam tawh a nih hi. Sual hian hun hnuhnung tawh takah hian a ei theih tur a zawng nasa mai si a. Kan beng verh zawng tak leh mit la tak thil a rawn tawk tar chiam chiam tawh maiin Pathian ropuina tura rawngbâwl anga kan hriat tam tak pawh mahni hlawkna tur um zawnga kal zawk kan awm ngam a ni si a. Kan nitin nun dan hian mihring chu kan bum a ni thei e. Pathian hmaah erawh lang lo tura thuruk theih a awm si lo. Kan Lalpa Isua Krista lo kal tur hmuak tur emaw thlamuang taka kan thih theih nan rinnaah awmin i lo invawng thianghlim tlat ang u. Krista Kraws-ah khan eng anga sual nasa leh rapthlak pawh tihlumin a lo awm tawh a nih kha. Chu sual simna tak takah chuan rinna in lo awm ila, thiam channa tho leh Krista nun chu i lo tawmpui bawk ang u. Fel lo tum tawh lovin kan felna Krista hi i lo ring mai tawh zawk ang u. Thutak thu kan hriat te hi kan rin leh rin lohna avang hian thiam kan changin kan chang lo mai dawn a ni si a. Hre ve vek si a sim duh lo kan nih chuan kan lo hriat tawh kan rin duh lohna hi kan rilru tina a kan beidawnna tizualtu ah an tang ngei ang. Kan hmalam hun hmachhawn nan hian Lal Isua Krista hi a tha ber. Krista ah chuan tumah thiam loh min chantir thei an awm lo. Amah chu roreltu a ni dawn tlat si a. Rinna a awm lo hian kan lo ngaihṭha awm mai ang tih hi hlawhawm tak a ni. Kan thih hnu emaw Lal Isua a lo lan hunah chuan inchhirin awmzia a nei tawh dawn si lo. He leia kan thil tih ang zela rel sak turin Lalpa hmaah kan la ding vek dawn a ni. Chumi hunah chuan inring renga lo awm te, Lalpa tana nun zawng zawng hlantute lawmna chu a nasa khawp ang. Kan dam chhung rei lo te hi min hmangaihtu leh a khawngaihna a min chhandamtu tana han hlan tur hian a tlem lutuk. Heti chunga a hnen pantute min hnar ngai lo hi a hlu a ni. Rinna ah awmin Krista a nun thuruk neiin i awm ang u. Hebrai bungli chang 15 leh 16. Puithiam Lalber kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinrenga thlemna tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e. Chutichuan zah ngaihna kan hmuh theihna tur leh puih kan ngaih huna tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna Lal thut phah chu huai takin i hnaih ang u. Lalpan malsawm cheu rawh se.